mi hau sanupui hmel tha em marei chuan kum thum chuang fe hnuah a nu leh pa dik tak te a hmu ve thei dawn ta chu a phur viau rualin a hu phurh ru hle thung a pasal leh a fa te pahnih chu khawlin sawng chhung kaw ina kal a tum thu chu a hrilh nghe anmah ni tawkah buai hlawm viau mahse nu ber chu tawi awm ngei tha an ti hlawm a marei leh tuna an fanu kul lai mek chu an pian hlimah thlak thleng pal ni awmin sawi ani a alo ni chiaem ti te pawh zawh chian a duh ani sawng chhung kuahin pawh chu lo lian tha khawp mai a chhiahlaw tam tak neiin chung ho chuan marei te chhungkua chu an lo dawng sawng a nu enga ti nge second miss an tih kher chi a tuni chuan alo ti sur fanu dang an nei alawm sawng Suzy i chu wanga niang anu in a tih chuan lo lut ula awmpui hotu ber chuan alo ti kum tam tak an hmuh tur lo an fanu hmuh tur pawhin an lo chhuah lo awang leh chhiahlaw ringot an lo dawn sawn tir hmasak awangin Maria ngaih dan chu ani vak taw lo tuni phei chuan hawdai mai a rawt a nilo ve naupang chhia lutuk chu kanu dik tak te chu hmuh ve hrim ka duh alawm Maria in a tih tlat awangin an inzui lut ta nge inchhung lamah luiana chuan enga ti nge inzawn hmuh kher ni DNA test report an pek lai pawhin farmah thlai alo la an tih kha thing tlang mi re thei deuh bak ani lawang kan chhuat te hi alo rap bal mai ang ti nia alo ti chiam a i unau nu dik tak ani kha chutin sawi su Suzy in alo tih chuan nangmah chiah hi ka unau nu chu ini alo ti le ngawi mai rawh tu pawh ni se i thisen zawmpui chhul khat chhuak alawmin ni engmah kenna chang alo hrelo ani erawh chuan i zil anga chu zawng chu ani mai nu ber chuan alo ti ve thung thing tlang mi chuan kan in ro pui lutuk alo rap dawn ta chuan nia a ke te a khur vel ang a fatak zawk pawh ni rawh sek ka din hmun hi chu min luah lan ngai chuang lawang Suzy chuan alo ti ru ve mek bawk Maria leh a fanu te an hmuh chuan an meng phawk hru mai mi re thei ber deuh ang chuan an lo in chei tlat lo nu ber chuan ka fanu a tawpa chuan i lo haw ve ta tiin mitui parol kuang chung chuan alo kwa i torh hi a van nasa dawn em a ti leh chuan a poilo tunah chuan ka hlim taw lawm tiin Maria in alo chhangvat i bulami hi tu nge aw kapi toni kania i tunu kani avaro pui em hetiang tiat fanu i lo nei to a poi ngot mai kan in hmu chhuak har deuh ani Suzy lo in rol vatin kanu i fanu hmu taw sia ke chu ka in thla hring deuh tlat taw ka chhuak zawk mai ang alo ti ta chat mai khawngei kalanga chhungkua lawm kan ni sawng chhungkaw fanu ni na chu i nei rengang tuman an chu sak lawang che luianan alo ti kher bawk a hlau thawn ruk ang chiah thil chu a thleng ta helai hmunah hian in ti buai turin ka lo kal lo chen ve pawh ka tum lem lo bawk Maria in a ti chuan ka fa te ve lawmin ni tuma in chhuak lawang nu sawngin alo ti ve le Maria chuan nu ti pawh chuan ko chu alo la har sat deuha an nau sen laia thlak thleng an nih dan ni rawh chu a chhuat ta Suzy nu khan a fanu chu sawng chhungkaw fanu ni zawk se a duh awangin a thlak thleng hi alo ni a mahse Maria erawh a in kawl zui duh chuang lova khawlaiah thi turin a kal san hmiah mai vanei thlak takin a nu leh a pa te khan fatan an lo chhar hlo zawk ani awm chu thu an han hriat meu chuan ka thiam lo vek ani keimah wang ani Suzy in alo ti vel engei thiam lo na awm a thu hrimah tuna taka thil hlui lo sawi chhuah leh Suzy pawh in a tuar ve tho a sin luianan alo ti enge chan ve enge torhna kanu in lal fanu ang mai in a duatin a en kawl sei lian ni lawm ni Maria chuan alo ti ve ngat min hua ni kha Maria a awm lutuk i du le min beng la min hau hrep rawh Suzy chuan alo ti le zal sata chu a in thiam lova ngaih dam a dil ve tawk che ni hi i rilru va che ve a luianan a ti chuan a nu chuan alo khap ta a Suzy nu wanga thil thleng ani a in pahnih hian thiam lo na in nei lo ve Suzy pawh hmeichhe fel tak ani a Maria nang pawh in i hriat thiam hram ka be sei anu in alo ti ta ka chuan zanria eitur chuan an in zui phei ta hlawm a
Maria tun lai chaw hi in lei ve ngai awm si lova chopa ngai ba ka caviar wang deuh mai in tan kalo siam sak chiu a sin ei chin ro u Suzy in alo ti deuh kher chutian caviar te chu ni tin deuh thon ei chin reng sia ei dan mawi la zirtir an ngai hek lo almas chu a tluk lo deuh ani hi Tony in alo ti sap kaluga ai chuan a al lo deuha a tui zawk a lawm in ei ve chak chuan almas chu kalo thon ve dawn chiu nia Maria chuan alo ti ve tanga ta thingtlang mi ni a an ngai ten eitur man to lutuk caviar chung chang te ei dan tur thlenga an sui thei chu mak an ti lo thei lo an lo in zir lok thlap ani te chuan ring ta a chuti laiin Vivian ni chu trophy keng chungin alo ho ve chia Suzy fanu alo ni I aunty le I cousin te hi chibai han buk vela anu in alo ti chuan aunty a kum enin a fing tawng tang kan chung ko poisa bak a du lo to pang chu poisa tlem a zong ka pela hlim deuhin I hnawt bo thei mai ang friends tongin Vivian in alo ti zua zua a hmu chewa wangin lawm thua sawi ni kha friends a thlathum a zuk sir ve a friend chi chwa thiam nal to khop mai Suzy in alo ti zai zai a ipi khan kanu le inu te hi thlak thleng lo sela chuan helai hmuna hian dingin keini nen hian chawhlui kan kil ho mia lawang muli French in Tony chuan alo ti let ve tangat mai si I thiam ve mo Vivian in alo ti phok sha Russian Spanish le German tong te pawh a thiam a sin Tony in alo ti keuh an zak ru chem chem ala no panga a ve lutuka kalo thup moi mai ani kha Vivian ngai dam dil ro Suzy in a ti ro chuan iwa chan ve nu loman pathum na kalo hum ho ve em a min hau le da ya Vivian ni chuan alo ti a pi po chuan school tha a ilu thei don ani chu alom ome ti in alo chuang hle French I thiam sia a word po I dong ve nol tawng a Vivian ni chuan alo ti le deuh khera thingtlang mian ya engtin nge in ti siak na te a tel ve ngot theiang ni Suzy in alo chan khal ke hi mo in ti siak na ka tel ve to na reng renga pathum na aya hniama kaum ngai lo shim shim pathum na ti vel hi chu a ho e mai Tony in alo ti let ve ta saka an lo oi chia lo ni hmel nu ber ero chuan a word te chu a poimo ber ani chuang hle nem Tony po thiam thei takini ka ring ani alom khop mai alo ti ve thung thingtlang in elna le khopui in elna te chu ain ang reng hlei nem Suzy in alo ti chala ifa pa kha alo kal ve do ni mukatia nu song in alo ti dai abuai le thu tanyang a hna hi tuipui le lutuka Maria in alo ti kumsom hi chiania na a thok to amo Suzy chuan alo ti vata dikri nei lo te chuan na tul an tho mai lovin kan company a lo tho tir ro a tho om tok chu kalo ngai twa sak don nia luya na chuan alo ti ve bo kanu pute enga tinge midang hlirin ngai twa karle ni lai ni hi engni nge kha Vivian ni chuan alo ti thut ipian chamole engei du luya na alo ti ka birthday party a linjawa lo til ve se ka du ber ani mai ati chuan Tony in a tui in lai alo phu hak bor Vivian ni ngai san em chu a u naw pa alo ni tlat mai an fanu chu an hmu a an lom tok veu nge an ngai ven sui pe lo shim shim zawk Maria chu tunge ni a khonge chen eng ang chung kwa nge ni ti po eng ma song chung kwa te hian an shelo te chang ta hle ka shalom kalo som don ya luya na chuan alo ti thlave ro ka Tony chuan thalak sakin a u chowa thona linjawan alo sheve ho lo mai kavan lom pute ka chian te hne na ka va shel te ang an mu chak theilu tuka an local chak don khop mai ti in Vivian ni chu hlim hle linjawan ka program na kum thlengin a full vet to khoi birthday party a ma ka kal thei lawang alo ti chuan Tony chu alo ni rukura an biak na te chu midang chuan an sheve lem lo kan pa in a soidanin cheng group CEO zi chingya na hi linjawa fanru kolani ome ani po som tel vela ami ngai san deuh hmu te chuan kan tho puya po kan som lu thei mai thei asin Suzy in alo ti ve vat bok
te reng mai pe group le song group te hian cheng group kan thawpui thei hlo chuan ma sawn na chu a zuanin a zuang ani tawh mai luya na puin alo ti sur a kapa chuan a thawpui duam lo e ti ro tiin tuni chuan anu chu awa hril ru ser thung voi tam tak an project that tawk lo awangin pe group thawpui chu alo hnar tawh thin reng bawk ani tun tumi ro marei wang chawin inbiak na nei chu alo rem ti ve hram chho zawk a takin Maria in pa chuan enghna nge a thawh ve reng a thingtlang mi te chu nei duh tur an ni lo sin ri theihna bul in tan na mai ani an lo ti vela kapa chu tu nge ti ka soi lawang mahse a tel lo chuan cheng group nen in thok ho thei ngai lawang tuni in alo ti ve sak zia kha ipa mo ti in mak an lo ti man hle zia chuan an nu chu lo kholin song chung kwa te chu engen lo an kalo kal ve le thei te si lova ti in alo zot ve mek borua ka nuam khop mai ti zungin a changa atu ka project thar an launch tur an en fel mek thu soin pangpar adu deuh chi a le sak thu te an pa chuan alo hril boka nu pa in ngei le in hmangai takan ni ti a hriat thei in pa chu construction worker rem ni cheng group CEO emo kan lo ti hman dawn a lawm le oi lo reng ani ti in luya na le Suzy te chuan an lo nui zat khop mai kamak pa chu labor ani thu mi in an hriat chuan a za thlak dawn luya nan alo ti le nu nga ni ka nu marei tan po labor lo ringot te in chom chu a hre om ngotang engtia ti chi nge Suzy chuan alo ti vel zai kalo song mu har lu tu ka lawm bule a poi ngot mai nu sungin a ti chuan ala tlai lo nu kan pa rui bayana a thawpui mi tha deuh mai a awm a lawm marei aya tlem au pa ni a nei thei chuan sung le pa ya a boi tawh lawang Suzy bawk chuan alo ti ni tunai pasal hi then la ani chu nei mai ro inuam sa deuh zawkang luya na chuan alo ti ve phei chuan toni chu alo sa ve phat mai anu in alo khap vata nu songi la chuan I torna hi hmu hriawm ka ti khawp mai pasal chu then mai ta che alo la ti zui ole tuna chuan song chungkwa te hian min enkol se lian lo boka ka pasal chungchanga thu nei na in nei lo in ril ru po chiang takin ka hre to Maria chuan alo ti ta fak maya itana chatur zo ka ni chu kan ngai tua an ti po in mi pasal le fanau te chen shan tum hi thil de ka ni ngai lo in tana chatur zo ka ni kha in ngai tua in za pui om khop mai tuni po chu en sum thei ta bik lo no pang te lo ngoi mai ro an lo la ti sham ma se nu ber chuan in chen I du lo ani chuan chen su chataka a en kol che chuan kamak pa tan po kapom vek thawania inun nom na tur ka ngai tua pui wang chau che ni Vivian pian cham lom na a ilo hruai ve nga chungkwa kani mukhom don nia alo ti ta hlawa ni a tha ang ma se engtin nge kanin thlak thleng chungchang hi kan soyang an re thei box si a pe group le cheng group la tho ho tumin anin dor mek box si nen min hu sit lu tu kanga boina kan tok pal the nia tu na chuan film khuranga ania an lo ti le zwa a nu songi po chuan Maria tun tum chu min hre thiam ro ini na hi ka puan sar theiri don lo wangin remchang ma sabera kan puang zar don nia alo ti ve ta nge Maria ro chu alom ta ho lo an chungkwa chuan sum le hausak na chuan da thu pui ber te heta a chutyang puan zar kher po ka phut hle nem kan ho to nge ti in a fanu nen chuan chua mai an tum nu songi chuan an ina chuan om ve mai sila alo du thunga ke ni hi kan chuak jok mayang kan oma wangin alo ho du to lo aniang Suzy in alo ti zai luya nan alo chan vat thung song chung kwa nen hian in zom na engma nei ka du lem lo Maria in a ti ta ka chuan anu chuan Vivian birthday ya chuan local nge ro ini na dik tak po hi kapuang zar bokang alo ti le tak thla chuan a thalom ti in Maria chuan anu tripek chu alak sakta a anu dik takani a ti beidon tok chu a she ve deuh bok nen chance pek chu tha in a hre ta ni
Vivian ni pian jam lawm tur chuan Mary te chhung kwa pawh chu an lo thleng phei ve ta a. Playgroup nen na an project pawh chu an la sign fel lova. Ropui taka mi hriat tam lai taka han tih fel vel chu Rubai chuan a tum a lo ni. Hall chhungah chuan Linja va thlalak lian pui pui an lo hung thluah a. Mi pawh an lo thahnem tawh khawp mai. Lim takin Mary le tuni te pawh chu an lut ve mai a. An pa erawh pawn lamah midang a la be khawt lai thung. Ral khat atangin Suzy in an nu fa chu a lo thlir ringa. Song chung karo khawm tu ni chu i lo chak hle mai maw. Min luah lan thei ngai chuang lovang. Ti in awm huna a lo in se ru ve chauh thunga. Linja wa khan a man lo ti kha a lo hril tawh reng chungin. Luya na chuan local tur ang tak chuan Vivian ni bula chuan a la soi ve chang chang tho. Suzy chuan Ghost Flower chu a keng reng tawh a. Cheng Group CEO nupuin a ngai na hle ti a lo hre ve kara. Ti lung oi nan pek atum a lo ni. Kafar nu hi chu a thluak hi a thabik ani. Sutiang thing tlang chuak ngot ai chuan kan tan pawh i tangkai zawk. Luya nan a lo ti le phor. Chutiang soi sui u nau nu ve tho ani so. Chatakin ka va bia nge. Ti in Suzy chuan pangpar chu a keng pheya. Dawhkânah chuan da in zuno chu la. Mary te lam chu a pana. Kanu in inihna dik tak a puan huna chuan chhungkwa kan ni tawh dawn si a. Kanin ngei dial thei nan. Ti in a no chaw va tok zewa an in dun. Chumi hlan chuan waiter chuan pangpar chu lo la in. Tuni beka chuan a lo khung ruta zewa. Chu ve le Suzy chuan. Ehe khungi a helai ka pangpar da kha omdaya. Tuni lo mu em. Ibek bula khan kada reng sia. A lo ti ta chat mai. Chutiang kawa mulo ve enge ti lom zia. Tuni in a lo ti ha a. Luya na te pawh chu an lo pheivat. Pangpar Mr. Zia nupui ka pek tur kha abodaya. Heta hian kada reng alom. A lo ti le zat a. Chutiangin abo ngot thei lovang. Tu emo in an rutina ni mai alom. Vivian in a lo ti ve bok. Pero ilo la em ni. Ti in Luya na chuan tuni chu avachel vaka. Ingwangin nge ka fanu chu in lo mo pu ve ngota. Proof na po in neyem ni. Maria in a lo ti ta ka chuan. Ka birthday party a rugru om hi kadu reng lo. Police kan ko ma in min pe vat ro. Vivian in a lo ti vin chak. Karulo, chutiangin mi thil karungai lo shim. Tuni in a ti po in. Chadewi min pe la imol po lo ni mai tur. Ti in Luya na chuan tuni bek chu a chului saka. Chuata chuan a thil a ho chu a bun chuak ta vek mai. Pangpar po chu lo om ta nge si. Angai na an shelo hle a. Kalkhom te la chuan. A fil mel te reng nien. Karulo te kha ti vela. Aru reng sia za pui om e. Anu la chuan ala chan tlat le nga la. Ti in an lo dem ron ta hle. Khatiang pangpar te kha chu kanu po in a nei ve reng alom. Karulo shim. Tuni in a ti chuan an lo oi lo kher mai. Ghost Flower an ti mai chu pangpar wang le to tak a lo ni a. No bear a lo lu ta ka chuan thil thlen dan te chu an lo shil zung. A thei lo song chung kwa tian chutiang thil kan ti ngai lo a lo ti vat. He mi te nu fa hi animo an fanu bo an hmu le chu. Chung ko hausa tak an ni si a. Rugru tha an nei don chuan sun luku nga theidang a ra ngai lo an ti kha. Diklo na enge mo tak an lo nei to china niang. Chen kha chuan an lo ti sot loma. An ni nen hian in zom na engma kan nei hle nem. Kanu in avazong mu ve che a. An ma ni hi an ni lo shim. Song chung kwa mual pho na ani lo. Suzy in a lo ti ringot. Chutiang ani lo. Nu berin a lo ti chuan. Kanu hetiang rugru hi kan chung kwa mi anga isoi ni chuan. Mi in min ring lo vek anga. Kan malam hunatan apoi thea nia. Anu le pa te enkol chat lo ra chu. Kan tel dai do na sin. Suzy in a lo ti vat. Ni e kanu kan chung ko ming chat na song an ti chevekang. Baka Cheng Group po in min tho pui du lovanga. Kan chevek ni mai. Luya na chuan a lo ti ve bok nen. Nu berry ru po chu a boy ta hle. Maria hi ka go daughter ani e. He thilavang hian apoi ka ti khop mai. A ti ve ta nge a. Adikang an fanu tak kha ani ka ring lo reng ani. Class niam lutuk rugru si
anu chhuna niang te an lo ti ta luai mai Maria chu a rilruan a hle a anu berin mi hma a phat takah chuan chance a pek leh khan awmzia a nei lova pek leh pawh chu a tum tawh hek lo Maria sawng chung ko sa awmna hum hi mangai si a nakina kala ching fel le vek mayang anu in a lo ti chuan angai lovang pi yu i du thlanna chu kapome goddaughter emaw real daughter pawh lo ni ila katan awmzia awm tawh lovang Maria chuan a lo ti hmak ifanu khan ru ka ru ni kha nu te chuan kan ring phal ngai hle nem engtin nge pangpar kha imbeka alo chuan lu thei ngotang kan choi tir lowang cheu tikhan kan ngai dam mayang cheu onal nal ro u luya na le suzi te chuan an lo ti le shama chuti mayin kan kalbo lowang thil dik tak hai chwa hi kan du ani CCTV footage kan check anga yang ani lo chuan police kan kowang Maria chuan alo ti ve ta thak mai rubana pawh kha alo lang ve hlol an nu chuan thil thlen dan engkim chu alo hril ngal vata heta drama chan kwal nan huna awm tawh lo he party hi kan tan a pawimawh hle ani sawng chung ko buaina chu hmun danga vaching fel ula hei chu pei chung ko party bal sai ani chuak ro u alo ti tun tun mai thil dik tak hai langila kan kal nga lang Maria in a ti chuan bodyguard ho te chu hruai chuak tur chuan a hrilh le a chutia hruai chua an tum lai tak chuan Mr. Z te kha an lo lut ve ta anupui le a fanu te chu an lo chan ngal vata rubaya chuan a lo betlon ngal hle kanupui le ka fa te nen som kan ni awanga helai hmuna local hi kan ni a thil thlen dan hi soifia ngal ro u pazia chuan a lo ti ta cher mai le an pasal le pa moi lo ni tungei ni kan hringai lova che Mr. Zia emaw kan lo ti hman che lom le chuak phut mai te u rubaya chuan a lo ti ta nia rukru nu changmawi hrelo an nih hi Suzy in a lo ti zot ka fanu rukrua in pua mi zong in an ngai dik lo vek tawh mai dawn a sin thudik chu kan hai chhuah nge ngai ani pazi pawh chuan a lo ti taka chuan ani hi Mr. Zia fanu ni hi o secretary chuan a lo ti a an phok ta hru mai chuta Mr. Chena professor lar tak mai pawh chu an suam ang chuan a lo thleng ve le ta a ani pawh chuan tina chu a lo hret hle a an zirlai thiam thei ber ani thu te chu suin a lo fak hle national award pawh a lo dawng hial tawh ani awm e chutianga an lo soitak supa chuan soitur ber pawh hrelo chuan an ding ngawi ta ringa nu ber pawh chuan du tok tawh mayang u kan hre sual zawk pawh a lo ni ang a lo ti ve topa mahse Suzy chuan an nu fa chuan mual pho lo sela an din hun chu pui lo se a du awangin award hi nung chang ne na inzom na engma a nei lo kan zil lo chuan a chingnon le zelang a lo ti tlata ke chu ke kani mahse kan nu in hmer tel zela rukru kani lo ti hi kan fia nge ngai ani tina chuan a lo ti ve ta engtin camera pawh off kani si a Suzy in a ti chuan shat pui tu ka ne lom pangpar a bo lai khan waiter kha kan bula khan a ding ve renga ani khan kala lo ti chu a hre chiang berang tina chuan a lo ti zela i du le han ko ta che waiter la an tamin an dress in ang vek bok si a i hre hrang wut lovange an lo ti thlarok a ma se tina chuan a lo la hre ngal chat mai si waiter ka rulai i hmu em ti in avazot ta chat mai ai mulo ti in a lo chang zum zut iwa lo thon mel ve pangpar do ka na om mit khap kar le ka be ka lo om ta dai mai kha enge thil om zia nangma lo da te hi ani sok lo mo ti in adop chho chan ta kani lo a lo ti zung aman a to te mai ania o ini lo ti ifin fia thei lo ani chuan i choi nge nga yang nangma ini si lo chuan tu ti nge tia amita enkar chunga tina in a han dop tak me wa chuan ita emokatia ibeka khan kalo khung ta ni abo ka hlau si a ka thiam lo ni e a lo ti tar ringota eng thil nge moi soile do tin kalo mo po man chep to ni kha chuak ngal vatro Suzy chuan a lo ti twara waiter po chu a chuak ngal nal rukru a an pu lo ni le ta si lo chu nuizat tu te po chu an in thla hring ta duk mai nu ber po chuan
ru kha ni ka ring lo reng ani a fin na thil a chik na le arin om na te kha song chung ko thi sen nge ani e alo ti le dai to ke ni te chu I godo tar te mai alom kan ni ka fanu nen hian song chung pa in som na in nei love Maria in alo ti mak sia swal palwang ani kha Suzy in alo ti zau engwangin nge waiter khan pangpar ida nge kha ka fanuta emoti a beka a khungo tangle a chan chu nang le ke hian kan hre chiang viau ani lom ni Maria in alo ti le tak sak saka chuan ama Suzy hian a pu hming chhia du wangin alo ruwa man lok vek ani chiang mai ti in mi te chuan an lo ring hlel ru ve le tan ta ma se luya na le anu te chuan Suzy zok chu an tan tlata engpo ni se ka du ber chu ka fanu hi rukru ani lo ti lan tir hi ani maya aba kha chu kam boi pui zel lowang ma se rukru anga impu na kha chuti mai chuan kan ngoi bo pui don lovania ti in ti na nu le pa te chuan ngai dam dil na an phut ve thung kha hei zana dom na ni ro se ti in million chan ve banker chu ruban chuan alo phora sumin kan fanu zom na hi kan shil ngai lowang an lo ti ve tla si khatiang zat poisa kha in mu manga po in la mungai lowang lungoi tak khan lamai mai ro u luyanan alo ti chuan million nga che khian song le pe chung ko chapo na hi kan lo le yang chu ngai dam dil na chau ni lovin waiter chordan zong zong te kha I puan chua vek kan phut to e ti in Maria chuan Suzy chu a en takara kachi ai lutuka aruk ang ve boxia kaputa mai ani in la lung oi lawani chuan nakina chung kwa in kan ching fel mai donia ti in chek chu alo lawata ni e Maria a thiam lo ani ka ring nakina party zo a keman ka ti fel mai donia no berin alo ti chuan angai lo ka fanu zak takin mi ma a in timwal phawa ngai dam chu in dil nge nge turani Marai chuan alo ti ta a adik he boy na hi in ti ani ti impom du lo tlathani chuan tho ho kan tum na po kha thul le ani ang secretary chuan alo ti ve ta mak mai ruban chuan a hlau thong le a iti dik lo ve kani hi ngai dam dil ro ti in anu pui chu a shok ta khur khur ma se ngai dam ka dil te chuan ka thiam lo ti na ni do na khoeng po ka mungam to nang Suzy in a ti po in nangma wangin project ka chan theilovania alo ti zel si ka ti ani waiter kha poisa pe in ka thama mi fanu kha ka ta lo tir ani ti khan in hlim to em Suzy chuan alo ti tangi nge cheng group secretary kha chu an hu fo wangin an shia a Mr. Zia ero mai chana an la mungai lova mare pasal chu ani an ring lo bur million nga alo pek po kha alo volume khan anu in a pe ni chu an ring ngal remote boka chuta Suzy chu anu chuan lo kholin songchung ko fanu alo hole ti chu alo sheve chi alo ni a arukin an lo imbe popreng zel thin alo ni poisa te po hi anu hne na chuan pe in a chawm ani bera Marai chu an ta na mi nok sak tak alo ni le thei tak sia chuan engtianga malak tur nge ti te chu an nu fa chuan an sei dun le ta a luya na alo kal ta ka chuan khol chu an da tari ngai dam dilin borak siam thatte chu alo tum ve mek boka ma se an ni la chuan an lo be thadu to der mai si lo du le ho dai ro se voin de chu viviani pian chamani a him takin mangang u luya na chuan alo ti vat ni ap voina ka idol linzia alo kal don le ngala nang po lo ve ri ro ti in viviani chuan api chu alo be seu seu chu thu an han sha chuan kal khom te po chu an lo phur thar le ta sur maya tina te chung kwa po hi om ve lo lo sila linzia te chu an pu ve cha kam chu Suzy in alo ti chuan eng ang po in le kha chu lo thiam mala ka phalna lo chuan linzia chu I mu ve thei ngai lowang mire thei tan a har sa Viviani chuan alo ti khera ka du chuan ing tik lai point ka mu thei in tan chuan mu har zo ka ni kha ka u naw pa ni hi o ti in an u nawa an selfie na thalak vel te chu alo mu kwal ve tang ata ma se an lo oi chuang ho lo linzia nu le pa te chu mi hausa ta kaloman ni eng ti kong ma in u naw chu in ni lawange
do soi hi ban san to te u an lo ti tlwar mai chu ti lai tak chuan linzia chu alo thleng ve ta a thawm pawh a ring tha hle u naupa lo kal hi ka ban lom takem i fan hru kol ka nia tiin in ti som tu fashion chuan Vivian ni chuan kwa avatum ngota linzia chuan alo nam son dai kalpelin nu pa alo thleng chia tiin a chung te chu ava bek ngal mase manager chuan in chei photingai tiin alo kai son ta dai mai si engma pawh chu fin fia hle thei pawh ani tari lova nu ber phei chu a in thiar fi hlim chui mase Suzy nu khan a fanu chu lo hmu in chanchin ngai ven pa in damdawi alo peru sur mai chutia anim belai chu Maria khan alo hmu kar mai le damdawi pakhat chu Suzy khan nowa chuan theitui nen chuan a polta a lo choi phein i fanu khan hunau kan ni a ti ve ringot mai si a linzian a hriat huna chuan a poi thui veu dawn ania chu wang chuan hei hi ngai dam dil pa in linzia kha va pela in buaina chu a fel ani to mai alom alo ti zai zai ti reng mai ti in Maria chuan alo lak sak ve mai linzia chu alo in siam mol mula anu a hmu le eitur alo ken saka wang chuan alo hlim hle chuta Suzy khan phakar lo chhuak ngal vatin tunah hian Suzy le linzia ti kha dressing room a an tom du na mo alo ti chhuak ta vaka mi te chuan mak an lo ti hlom hle a farwal le kanisia avalo ten om vele pasal nei lai ani le ngal ti in an real zui le ta supa tina in thil om dan soifia atum po in do soya chuan an lo ngai zel to si an hnualom enga tinge kanu po hian alo va zon chu a reng ni ani po chu amit nge in kan hmu tir ange ti in luyan chuan anu chu ava ko chuak le pazi te pa fa ero chuan engma hlo thon na emo thinrim mel po chu an pulem lova an nu chu an ring to kle ti alana wang chuan Suzia chuan mak alo ti zo kle hopui vat ula arukin va ching fil ro u alo ti sur media te nen chuan Suzy te chuan dressing room lam chu an valu chil ta a engtin ma chuan an lo om der mai si lo enga tinge tlangwal twai tir te i lo tompuya Suzy chuan ala ti sham tho nu ber po chuan a thil hmu te chu lo ringin a za mel hle song chung ko hming a ti chhevek ani hi hetiang te chu in ne dop le du mai alom fatak le falak dang in nei tho si a ompuya te khan la zok ula in him zok tur ti in mi te chuan an lo nui zat ta hle a kanu hetiang mi nen hian in zom na ne ngai lo tui thar ngal mak ro luyanan alo ti ni e kan chung ko hming chiat na ti to vat angai ani hi fanu le fapa te chu inei sa to reng alom Suzy chuan alo ti ve bok chutia a faten an nor tak chenga chuan ka fanu tan ka la a ma se song chung ko mi le sa ni hi a phu to lo ani ani le song chung kwa te nen hian in zom na kan nei to lo ve nu ber chuan alo ti ve ta khau mai chu ishiamo song chung kwa mi ini to lo ti na ni chu chuak ro luyanan alo ti somzat a tha e ka sha e nang ni le ke ni chung kwa hi engti kong ma in kan thok ho thei ngai lawang kha la let ro ti in a chi po chu Maria chuan anu chu a pelet ve tanga ta linzia la ho su o heng mi te wang hian imut te kha alo fu lawangi Vivian ni chuan avati sur nang ma zo khian kamut chu ite chiani kanu soi ang khan nang ni nen in zomna kan nei lo alo ti si chuta Maria po chuan ani hi ka fa pa ni e ti in alo puang zui tabok enga tinge chung te chuan ma khan i soi dai lowa nu ber chuan alo ti dam le diai to chutiang soi zu yangai lo ho ang ule Maria ina ti chuan la ho lo la angkala som che ni kha Vivianin linzia chu alo chel kalte angkali ti chu ka hrengai love kanu min ngen na wang chawa local ve mai ka ni hi alo ti ta si Rubeya ero chuan tho ho dan tur ngot chu alo la chong ve char thunga secretary bula chuan chan dan tur chu ishat kha ti in Mr. Z chuan a chung te chu a chwa pui ta dial mai
contract chu sign tawh ila Ruby chuan alo ti le a Mr. Pei eng contract ma nang ni nen hian kan sign lawang cheng group te hian song le pay group te hi kan thawh pui ngai lo bawkang chi u secretary chuan alo ti ta dai mai si a ngai na hrelo tak le ti thei dang nei tawh chuang si lo chuan an hoi kual ta ringawta ngun taka thil awm dan an chhui chian hnu in cheng group CEO chu an inah ngei chuan kal chila ngaidam dil chu an duh ta a thil pek tur tha tak te leiin an chhuak ta ni Maria chuan an pangpar te chu tui alo pe mek a Ruibai le Suzy te chuan an hmurenga mahse an awmpui ani ringin an bedu lo chiahlo pakhat chuan an pu chu wedding anniversary party buaipuia a buai thu alo hril awangin tuma a hmuh hman loh thu in alo chhawna Maria chuan an haw tur chu alo hmu thawi fua Suzy chuan lo khawl in Mr. Z te anniversary dinner party a lo kal vela kanu in song chung kwa fanu inina kha puan zara dua somna po kan lo thonang che alo ti ta che mai somna ka mamu hle nem song chung ko ro chun tu ni na chu ka pe to che min ti bai to lo mai ro u ani lo chuan in chi rang ti in alo chang mak in nei champha lumpui tur chuan Ruibai te nu pa po an lo kal ve ta nge ya Mr. Z hne na ngai dam dil an du awang le anu pui ti lom an tum awang chuan present tur thatak tak te po an bua sai nge nge Mase Maria chu plan choin alo lut ve hlola nangma mo engtin nge somna kartel lova i lo lu ve ngot chia hlo em ni ni an ina po khan ka hmu che in ka shereng ani Suzy chuan alo ti ngal zot zota trong thei deuh deuh te bawk khan a in zuar aniang chia hlo ni ringot po a har sa sin ti in an lo tui hnih ve hloma a hmei ani ring pawl te po chu an lo awm tanuk mai Mr. Z hi min biak puila pay group te nen a kan thaw ho thei chuan din hmun tha deuh ka pe ang che a hmei ni reng te chu i du bikem ni Suzy chuan alo ti chho le chutiang in ngai dan fasha te te kha chu da bo ula cheng group nena thaw ho tlaka in chher sham tum phot mai te u Maria chuan alo te hmaka min pui lo chuan Mr. Zianu pui bula in om dan hi ka soi vekang ti in Suzy chuan alo bo ve khanglang soila ni mai lom alo ti mya si Ruibe chuan an nu chu lo khapin chia hlo emo a hmei po ni se an ta na poi thui zonga chilo tur chuan alo shil Mase Suzy chuan Mr. Zianu pui kan lama atran hi apoi mo ber chu ani chu wangin he nu hian a pasal lo ngai zongin anin nei na ti chhiat atum ti hi kan shil nge nge angai zo kani ati zui ta long longa butlerin hei te chu ti a an pi ber ani thu sui tuma piang chuan alo tong khal zung zung zel bok si keima hi busy I chu lo ni ta ila Maria in ati pu in I pasal chu giya nia labor alom ani tunami te chu Mr. Zia lom an lo ti zela Maria chuan butler chu mit mein chan po chuan chang buai pe to lo hetai ve reng chuan buai nei chok chuak mai mai ani itana thalawang howat mai ro Suzy in alo ti le vela Mase butler chuan hemi te pahni hi shwai chuak ngai ro u alo ti ta jok si veringo ta che ompui mai mai ni kha somna hmu a local kan ni hi an lo ti ve tlat Mr. Zianu lo thlengin tunge kamo nu lo ti buai ngam ti in alo sangha hle kapi englo Suzy in alo ti dek deka alo beng her sok song Suzy mo ka shekhop mai che kamo nu I lo hmu sit dan le do tai lo pu na zong zong te kha kan la thei ngil reng reng hlei nem alo ti a buaina siam zonga in che chuan in om ve reng po hi rem lowang alo ti zui hmya bok Suzy chu angoi takura midang ho la chuan home rekar iti si a ti in Suzy chu an mo pulit le tavek si Ruibe po chuan ngai dam dil ngal ro alo ti ve sek bok ma se Suzy chuan a pasal te chu labor lo mani lem an changvel mai mai ani hi Mr. Zianu tak tak po ani lawang nakina ho hovin an lo kal mayang chu alo la ti chal midang te po chuan an lo ring le ngal vek to a musit deuh deuh te chuan an lo tong khum hlom
Tu man an la mu phangai si lova tu tengi an ni po an hre lovani. Srai chuak tura an ti po in veng tu te an lo nei ve tho si a an ni ai tam an lo la ni zui an chuak du tlat lo. Pi ber thian rim chuan tianga buak mai chua tuma Suzy chuan alo man sak. Apo vak ta ka chuan atar zok chu atluta top mai. Maria po chu man an lo tumba ka pi ber kut chu Suzy chuan alara sak zui le ngal. Lungai chu athi lovang thi po ni se ani nun na mai chu kani na le sum le pai te hian alei zo lutuk alo ti vel ham. Nang le inu dik tak te chanchin hi song chung kwa te hian an hriaem unrei taka tang to kha nin lo in song hudei to a sum le pai hin arukin ivur char zel ti te hi Maria in ati ve tak saka chuan a hlau thong ta dewa approve na in yem ni tu man edo sei chu an ring chuang lovang alo la ti ve sham tho nu ber nu iwi po chu alo thleng phei ve ta a lu yanan alo zui bok Maria po chu veng tu te chuan an thla ta chawa heta enga tinge in lo lan ve a ti in Suzy chuan alo so zung anu ne na anin mulai thalak te kha Maria chuan alo va thon chu lo ni in kumsom pariat ani lai tang dei to khan an fanu ani lo ti chu alo in hre dei to ti te an han hria ta ka chuan nu ber po chu alom ta ho lo alo in zep chara tun na ya Maria I an zong mu ve chawa an hre chuak ve chawa ni si tuna chang chuan nu po min ti to su alo ti ta mak mai ani chuan Suzy hian Maria hi alo lua lana song fanu dik tak zok alo ni mo lem chan an lo thiam hle mai ti in an lo nui zat le hlom ta a chuta rui be ya po chuan kanin ne na chu pe le song fanu te ani awangin Suzy ne na kanin ne na kha chu voina hian a to pe alo la ti zui fanu dik tak po ni lawila kanin mangai tak tak kha Suzy in ati po chuan chutiang enga tan ma khangai lo pe chung ko ming putak in ni to lo an pa chuan alo ti bur mai nangma wang ve kani engwangin nge hetianga I chet kher ti in Suzy chuan Maria chu amo pu le veka topsan ro katia hi du lawani kha alo ti let ve sak to bok si ni engma in soi thiam na tur le Maria idem na tur nei lo I thiam lo vekani anu chuan alo ti ve bok luya na ero chuan Suzy chu alo la chan tlata chan thata kha nei a ring tlat ani la chuan kanu kha min wawa kanin muto ti kha soi lo tura min ti wangani ani lo chuan min ti mol phawa tum si a ka thup ta mai ani ti in chan thatak ni ang chuan a in soi le zai to chin chi meu te chuan ngenin keima wang chuan ril ru te na su kanu fanu tak ni lo ma ila ibula omring hi ka duani min ngai dam ro ti in angen zui le ta chiama nu ber po chuan alo le nat le to hle angai dam le ngal vek to poisa a thon chin thu te chu a fin fia na nen lam chuan Maria chuan alo nei thlap si a chu mai ba ka company sum tam tak te po alo chepril thin ani Mr. Zian nupuin project thatak ka nei ati awangin investment ka ti mai alom ti in a in soi thiam le zai a luya nala chuan alo chan zel bok si chuti lain Maria chuan Cheng Group CEO nupui ani thu chu alo soi ve mek boka an lo oi chuang lo mei mai ani so an lo ti zel do ta min pu chuan defamation case ka file mai turania ati po in luya na po chuan alo nui zat hle a anu po chuan har sat nei chuan min shil mai turalom hetiang zonga chet le in soi kher hi angai lo sin alo ti ve le zel nangni ne na in somna kan nei to lo awangin min ngai to ka ngai lo Maria chuan alo ti mak nangma wang hian busy po ka mu she vek to ani Suzy nangtal chuan min ti be dong su o ruibai nangni po kum tam tak in nei to a in chen le chu a sa thak song fanu nge ani ti in nu ber chuan in chen lo tur chuan a nge na song fanu ming aput le don chuan apoi hle nem ti in ruibai apo in Suzy chu chen lo mai chu alo rem ti ve le ngal mai boka lo mu mo eng ang po in che chu la ve thin ma la omzia om ngai chuang lovang
Suzy chuan alo ti ham. Eng tika emu chuan thudik tak chu alo la lang chuak tho thawang. I thup kum khwa thei chuang lawang. Maria chuan alo ti ol sam et si. Suzy chuan bottle chuan aluwa chuan alo chut sak popa. Anong pui pa la khan an pu chu khola tuma. Suzy chuan lo chut sakin. An bodyguard thau khan an lo dang ve zel bok nen. An shwai chuak zui tadaya. Rubai po chuan du tok turin Suzy chu alo kaphial. Lenga tan ma chuan alo ngai lo. Biberin alung na damdoi ei atum te chu lo chut sak le da yin. Apedu lova. Kalkhom te la chuan. Lem chang anga an ngay tlat to vang khan. Tu ma chuan chan an tumbok si lo. An pa in damdoi chu pe mai tura alo ti nuwa chuan. Ching chi in ngay dam mindil pos sila kape ang alo la ti sham. Biber chuan angay lo kan chung ko zo omna ti chelul su ti in. Maria chu ti lo tur chuan alo nge na. Ma se apasalanu damna ani don pot chuan. Ching chit mai chu Maria chuan poi alo ti ve liam lova. Entin nge Mr. Zia mei ilo ni dan hi soy pot ro ti in. Suzy chuan alo zot le kerbok. An nui dur mai. Min chan lo chuan damdoi hi katiral vekang ti in. In tura te chuan apay zela. Maria chuan apay zo vek alaw ema vangin. Ni e kataksa le kazena avangin. Ti rungot chuan achang ta nge. Chuti lain Zia te ro meeting poimo tak mai an lo nei meka. Secretary chu an ina file poimo la tur chuan alo tir. Damdoi chu Suzy chuan chuata chuan vomin. Maria chuan avachara. Anu chua pengal vat. Ani po chu tlem chuan alo zia om chowe ta dewa. Suzy thilti kwaldan vel chuan athin atirim hlea. Shemna la pek nge tum hle. Midang tila khan video in an chet dan zong te chu an lo cover ve vek boka. Kek te chu ei lui tir te an lo la tum vel. Secretary Lee alo thleng pei ta a. Rang deu chuan Maria le Biber chu an chut lum tir vata. An ka chu hup sakin. Engma thleng lo ang mai chuan. Ruibaya le midang te chuan an lo dong songa. Engma alo man si lova. Biber lem le Mr. Zia mei ten boina an siama vanga. An no bautak thute an lo soi. Chutiang mei anei lo shim. Tuna hian project chung chang kha kan soi ho le meka. Tunge kan thok pui don kan la soi thei lo. Ti in. Secretary chuan tarkar chan ve nuwa. Mr. Zia tine na an lo thlet le tur thu in. Achanga akal san ve le mai. Chuta Maria in Craft Limited millions athum chuang man sana alo bun ti chu an mufu le ta. Engtin nge hetiang thil man to lutuk hi nei thei. Iru kem ni ti in. Suzy chuan a zot ngal. An pa in an anniversary puala a pek alo ni a. Kapasal min pek ani hi ati po in an oi chuang lo. An chu lui saka. Iti chiat vai chuan I choya ngai do na niya o. I choy seng ni alavang. Maria in ati po in. Apay saksha ma. A chetang ei mai. Ama min lo chu puya atla ni ka. Ama ti chiata ni. Suzy chuan ala ti day le nga la. Kalkhom te po chuan Suzy chu lau zokin. Alama chuan an chang tavek bok nen. Sana chu Maria ti chiatang chuan an soy taveka. Ati chiat ngei ani ti. Lan chian nan. Akut te chu nem nanin le ka te an za tirvel. Biber nen chuan po na chuan an shwai chuak zui. Chuti lain tina ka anin kota chuan alo thleng pei ve chia boka. Kanu eng thil nge thleng hi ti in anga in alo shalo le. Mr. Zia fanu mo alo ni ti in mi te chuan an hlau man le a. Ma se Suzy chuan. Engma ni lo Maria fanu ni ka alo ti le zot. Tina chuan lawyer chu callin. Case file an du thu le. Song Suzy laka ani thu chu asoita a. An oi lo viao do na. Relo te a Suzy chuan. Call dungin. Cheng group legal team lama changin. An proposal siama chuan boina tlem om thu an lo shil. Case file chung chang chu engma an lo soi lo wang chuan. An ring hle le talawa. Tho ho an du fang ani te chu ringin an lom hle. Ruibaya po chu apur khop mai. Plan dang an le ni. Maria chuan alo ring ve thunga. An pa chuan pay group chu atho pui du a ring lavani. Suzy in tina bin alo tum chuan. Maria chuan alo dang vata.
mahse an bodyguard te buk kha an man tir le kal khawm ho te chu Maria hmaiah chuan alo ben tir diat chui kut in thlak man kha in la hmudawn chiang khawp mai tina in alo ti chuan tawng thei zit reuh lutuk a ha kha ther chhuak ro u Suzy chuan alo ti tamai nilo a aya ngai dam kadil mayang Maria chuan alo ti top ani chuan ka ke hi a kham to sia ka ke hi milo mali sakte Suzy chuan alo ti vel tina chuan angai lo ti su kanu ati takna in Maria chuan a fanutan chuan ti she ani ho lo Suzy ma chuan va thing thi in amala chuan Suzy chuan a ke chualo ngata a in mali stir ta vel I thil ti man hi a leta ila sengdon awangin ila chodon khop mai Maria in alo ti ve sak saka alo thlo thlupop chu mai po du tok lo chuan a kut te chu ala ra sak le sham an lo nui dura tu ma chuan an khongai lo ti a chiang ta hle poisa ten musit takin an lo vom khum vela kan ben man che ni kha an lo ti vel tina chuan an che dan chu video alo la in apa cha thon ta a ani chu thina rim hle a rang takin an lo tlan ho ngal miswal pa chu Mr. Z chuan avai thupopa anu pui le afa ba ka anu an lo ti du da wang chuan a thina rim kher mai ma se Suzy chuan ani hi lom an pa labor chu post suit te alo have khangla nga ti in alo hlau lo na sa Mr. Z hen rim chuan alo beng shep ruba ya chuan lo chan ve le in ani po chu alo beng ve le shepa tu ma chuan cheng group CEO ani chu an ring lova kar te po chu an ho chop vek ani an ringa an chung kulem chan na ani an ring hmia mai bodyguard la an nei der mai bok si lo nen tiang chuan Suzy chuan an kar te chu alo vuak chhiat sak ta vela tizel ro ti in medang te chuan an lo fui phur sur eng thil ngei ti secretary chuan alo ti ta I lo thleng hun che heng mi te hian Mr. Z le a chung te angin lem an changa kan ngai thei lo ani hi Suzy chuan alo ti zot zota eng moi soi Mr. Z enge thleng ta ti in secretary chuan chibai alo buk ta si family doctor kola tu ma hi kalson tir swang che ti in Mr. Z chuan alo shil pa a Mr. Z hi ana thok te laka hian avan fel hmel em Suzy in a ti chuan an pa chuan alo beng ta pop mai ngai dam dil tur chuan a shil zui an vai chuan hlau thona chuan an khat zo ta a tu te nge ti boi che u ti a Mr. Z ana zo chuan sopo ti in tina chuan alo kok ta ngau mai an ma ni le an ma ni te chu an in beng ta shep hloma chung mi te chu an man tir zui ngal bok Ribe le anupui te chau chom to in chen group ne na tho ho an tum na chu engtika ma hlotlin ngai don lo thu Mr. Z chuan chiang takin alo shil non le a chu mai ba ka black list sa chuan an la da zui bok nangma buaina siam chhuar vek ani hi ti in Ribe chuan an nu chu atlo thlupopa ani la chuan chap chungin ngai dam alo dil ma se pe group chu an tal bai zui ngala sana man to takle kar ati chha sak bok awang khan an la thing zui chuta Ribai chuan kanupui pawni to lo du le ama hi choitir ro u ti in a ho san zui ta maka Suzy talbai chuan anu te chu va khola rang de rin lo phei ve ngalwat anu takha khola tuma ma se atlang theilo Ribai ala chuan alo chang du to big box si lova ma se luiana le anu te chuan khonga hin Suzy thlavang chu an la hau sha ma Marai hne na chuan ngai dam te han dil sak le achunga ache dan zong Maria in a hril hnuwa po chuan an la chan tlat mai in chung ko chunga thil thlenga hian engma buaina tur kan nei lo a pasal khan ba a pek sak theilawa anin chen ta ni kha Maria in a ti ta ka chuan chen group nei tu te an ni ti chu an shave ta chia nu ber po chuan ka pek sak mayang ngai dam sham ro u alo ti ta ringot poisa chaw ni lo kutmin thlak na zonga po khan jel bang chu azu tho wang Maria chuan alo ti ve tla si ka thik wang chi ani min hmangai to lo ka hlawa min ngai dam sham ro u Suzy chuan alo ti chunga
chu ko tai la soi dawn nia Maria in alo ti mak ngai dam adil che chu iwa sual ve Luhian an alo ti chuan adik lo ti a in pom chuang hle nem hlo thon wang mai ani hi Maria in alo ti si tun chia ngai dam le la I dua piang kan pe ang che anu in alo ti po in engma ka du lo eng project ma ka nei lova sum invest a soi po kha dot ve ka ni kha Maria chuan alo ti ta do suin kha le chen kha melo bum char charamu ti in nu ber po chu alung oi ta bik lo Suzy chu a beng shepa song chung kwa changin no chhoi ni iba po hi inutak nen chuan in rul don nia ati ve ta mak mai Luya na po chuan alo be thadu to bik si lo nang hian kan chung kwa min ti cheve kani ti in an ngai dam du to lova min chom tur po in ka ti lo cheu nang ma wang ve kani ti in Suzy chuan Maria chu vi alo tum thuta ma se Mr. Zia chuan alo tlo le top mai I tura I singa ni kha ti in Maria te chung kwa chuan police kota an hlan ta a anu te po chuan ngai dam dilin ti buai zu ingam to lo chuan an ho san ta ringot mai ani Maria te chung kwa ero chu buai na te chuan kan sanin a hma ang bok khan lim takin anom ho le ta a ole khati song kha tun tum drama chu lo ni le ta a drama thara kan I hmole theu don nia